Awle vawiin chu hei zawhna ka dawng tam em a tiin a video zawngin tawi te in ka rawn siam zuai zuai anga mahnia ka video hnuhnung berah khanin kan second hand blanket a bel a kan chah ve maw a half bel lek a ni nain khami kan chah kha kan rawn ti lang a, khatah khanin zawhna chi hrang hrang ka dawng a, a mal mal a han chhan sen loh deuh thawh kha ni vangin tihian a video ang zawngin tawi te in ka rawn sawi zuai zuai anga. Hetiang ho hi kan second hand chah kha a ni ta a, a thar tha reuh em em a, ka rin phak bak hian a tha a, chuan ka sawi tawng khan tlawm tawk hianin kan chah a, sumdawn nana hmang tam tak an awm vang hianin a man hi chu sawi lang lo mai ta ila. Tichuan ih tuna kan second hand chahna hi CNC collection second hand bale an ni a, anni hian mutbu chi hrang hrang an zuar thin a, mutbu mai bakah thawmhnaw te pawh an kawl thin a, a quality hi eng ang chiah nge ni tih te chuan Ah a thar tha em tih leh eng eng ilo kha kan en thuak thuak ang a, tuna ka chah bik ho hi double a nia tihian a hlai tha em em a chhungpui tan phei chuanin a tha dawn tawp a maw. Mikhual hi kan nei ve zeuh zeuh thin a, hei vang hianin mikhual te sin tur tha kan neih vak loh vang hian tihian half bel lek te hi kan chah ve a, half bel ah hianin panga a awm a, tuna kan chah bikah hianin panga a awm a chuan full hian sawm a awm thung a. Chuan thlan tur chi hrang hrang kha a awm ta a, khatiang ah khan a print ah a par dan ah te chuan a colour ah te kan duh zawng ang kha kan thlang ta a ni. Naupang hi hmul a hei ti hian ah a hmul nuam em em a de nuam a, winter ang ah te pawh sin a nuam dawn a, chuan helam hi a hit nuam leh bawk ta. Sinna hun tur hi tam em em a, nipui ang ah pawh maw tha ka ti khawp mai a. Chuan hei inhmuh ang hianin a thar mawi hlawm em em mai a ni. Han pawp deuh leh han pawr deuh ang te hi hmuh tur hi a awm miah lo a chuan a hmul pawh hi ih a tlawm ngaihtuah chuanin a tla lo ka ti tawp a tla har ka ti tawp a hetia han tih deuh nawk nawk pawh hianin hei engmah rawn tla tur hi a awm lo maw a tha ka ti reuh khawp mai. Chuan ka sawi tawh ang khan a tlawm em em a a cheng sangkhat leh tlem ang vel a nia a buaithlak ta ber zawk chu a sukna manah hianin hei inah hian tui te hi kan nei tam lo a chuvang chuan inah chuan suk hi harsa deuh hlek a ah a sukna manah hianin cheng zathum vel a ngai ta a ni pakhatah hian maw cheng zahnih sawmnga atanga zathum vel kha chawi a ngai ta a a sukna man hi to em em mai a vawi hnih thum kan suk phei chuanin a man hi ni deuh der dawn a chuvang chuan ui awm duh dawn khawp mai. Kan video hmasa khan kan hawng zo vek hman lo a, chuvang chuan kan hawng zo ve hrim hrim ang e aw. Awle ka sawi tak ang khan tuna kan second hand bale chahna hi CNC Collection second hand bale te niin tunah hian summer items ah discount an nei nasa hle a, anni hi Mizoram ah chuan second hand kawl kim leh zuar tlawm ber te zing ami niin Woolrich elastic bed sheet, Woolrich blanket double leh single, cotton sheep blanket double leh single, Florence blanket wool double set, Comforter set double leh single a man tlawm atanga man to thlengin elastic bed sheet, cotton, bed spread man tlawm atanga man to quality chi hrang hrang ten zuar thin a. Bed spread elastic set rizai chhawm te pawh hi anmahni dawrin factory an siam tir. Elastic bed sheet king size chhangchhe khum a phah chi thlengin an nei kim em em a. Kohhran leh pawl anga sem turah phei chuan discount an pe tha thin hle a. Kohhran anga sem chhuah turah phei chuan an rawngbâwl ve theihna a ngaiin hlep nei lo deuh thaw ten an pe chhuak thin a ni. Tichuan anni hian mutbu mai ni lo, second hand bale, thawmhnaw leh towel, doormat thlengin an kawl kim hle a, a hmun a en duh tan Durtlang North, Ikfai Road ah an awm a, a hmun a en thei lo tan pawh WhatsApp group ah kim tak leh chiang takin an bungrua te a en thei a, an WhatsApp group link hi he video description leh comment section ah hian ka dah a, an WhatsApp group hi join in an rate leh an bungrua te in lo bel chiang ve theuh ang a. Instagram lamah hian CNC Collection 55 tih page an nei bawk a ni. Tichuan anni hian khawi hmunah pawn thawn chhuak thei vek bawk a, sumdawn nana hmang duh emaw, mahni ta tur chah duh tan chuan dawr ngei ngei chi an ni. An phone number hi ka dah lang bawk a, inhriat chian duh te in lo zawt theuh dawn nia. Awle vawiin chu Savannah atanga ka thil chah kan en dawn a, chuan tuna kan video tur hi ah fakna ang a ni lo a, Savannah ho nen hian kan thawk ho lo a, chuvang chuan hei review ka rawn nei dawn ang a review teh nau ka rawn nei dawn a, chutiangin ka chah hnem chuang lo pahnih lek ka chah a, amaherawh chu a tlawm em vang hianin eng ang chiah nge nia an thawmhnaw hi eh eng nge a quality te a tha em a picture nen a inang em tih vel te kha ka rawn ti lang dawn a tih ka chak em em a chhan chu tuna ka kawr hak lai hi a hma a urbanic fashion urbanic fashion tih an nih lai a an hming an thlak hma ka chah tawh kha ania duati ka pai lai a ka chah kha ania hei sanghnih sawm sanghnih sawmhnih pathum ami tawh a ni a tuna ka kawr hak lai hi a tha ve reuh em em a puan vel te hi bakah hei ka ha rei tawh a ka nei rei tawh a ih A tha ka ti ve reuh khawp mai, ka ha ngun a maw inchei ni khuah te ka a bik takin ka rai hianin ka hak ve deuh ber hi ni thin a, chuan hei a nghawng hi duhthusam angin a a awm thlap tawh lo a chhan chu a nghawng hi a. A zau lutuk a, hei vang hian a kau deuh thin a. Hemi loah hi chuan sawiselna em em hi ka nei lo a, tha ka ti reuh khawp mai a. Amaherawhchu ka chah lo ta vang vang a, Savannah an hming an thlak tawh tih pawh hi ka hre lo a. Amaherawhchu ka u hianin min hrilh a, ka u hian a chah nasa thin em em a. Chuvang chuanin hei tun tum chu ka duh ang zawng tak ka hmu leh chiah bawk nen hianin kan chah ve chhin a. Savannah hi tha lo ka tih riau na chhan pakhat chu hmasa ber tan chuanin a thleng har thei lutuk a bungraw chah reng reng hi. Hei pawh hi thla hmasa ni 13 August ni 13 a ka chah tawh kha nia tihianin vawiin hi ni 11 September ni 11 a ni ta. Thla khat dawn tihian a rawn thang ta rei lutuk a nghah chhung hi hei vang hian a beidawn thlak rum rum a nghahhlelh tawh phei chuanin ping application dang maw hetiang ho hi a tluk lo ka tia hemi kawngah hi chuanin a rei em em a nghah chhung hi. Chumi loah chuan an thawmhnaw tuna hei ka neih tawh bikah hi chuan tha ka tia, amaherawh chu pakhat return ka nei tawh a, chumi erawh chu ka duh thu sam lo thung a. Eng pawh ni se an thawmhnaw zawrh hi tlawm hrim hrim a chuvang chuanin a takah ih chah man hla tak a ni dawn em tih kha hriat ve hrim hrim a chak awm ka tia ka mamawh lai ni bawk nen kan chah a. Chuan ka thawmhnaw chah hi en chhin ta ila, hei hi a hmasa ber tan chuan tuna kan hmuh mek picture kan hmuh mek hi Cheng zakua 53 man hi a ni a, ih an discount laiin maw ah cheng zakua 53 hian an discount laiin ka chah a, chuan ih a man pangngai hi cheng sangkhat 290 a ni thung ta a, a man a man pangngai pawh hi a picture en tawp hi chuanin a tlawm hei a design vel han en hi chuanin a tha ka tia a tlawm ang reng viau chu ka tia amaherawh chu a takah hian eng ang chiah nge rawn ni ang phei chu ka hre chuang lo a. Chuan a pahnihna hi a pahnihna te hi ka duh tawp a design vel te hi maw hei duh tawp a hei court chutah chuanin inhmeh awl tak tur niin ka hria a a cute deuh ka tia chuan a man hi cheng sangkhat zaruk sawmkaw man a nia chuan discount laiin cheng sangkhat sawmruk pahnih in ka chah a ni ka chah tlawm khawp mai a ah tlawm kan ti tak nain a takah hianin a puan te a quality te hi eng ang nge rawn nih dawn phei chu ka hre chuang lo a amaherawh chu hetia a picture en tawp hi chuanin Tlawm tak ni chuan ka hria a, hawn pawh ka chak tawh hle a ni. Awle eng pawh ni che hawng chhin ang aw. Ka sawi tawh ang khan pahnih hi ka chah chu nia. A colour bik ah hi chuan kan en lawk aw picture ami nen hian a inang em aw. Hei hi chu inang chiah chiah a nih hi colour hi chu maw chuan hemi pawh hi inang chiah chiah ta a ni. A fuh hmel lutuk ta ang chu tunah ri hi chuan aw eng pawh ni se ka hmuh chak zawk atang hian kan hawng ange aw hei hi ka en chak tawh tawp ta a ni. Enge aw an ang aw enge in ngaihdan heti tawp te hi chuan a tha reuh lutuk hei ih cotton ania puan teh hi a tha reuh tawp bawk a hei enge ka duh ang chi tak a ni. A puan vel hi maw summer top tur summer wear atan tha tawp chuan a kekawr hi sei tha em tih kha keimah chuan a buai thlak thin ta a ni ehe a van tha reuh em em a ni sei tha lutuk hei a kekawr pawh hi a size an mention ang chiah chiah kha a nih hmel 42 maw nakinah ka ha chin ang a. Inhmeh leh inhmeh loh kha chu kan en ang a, heti tawp hi chuanin eh hak hma hi chuan tha ka ti tawp a man ngaihtuah phei chuanin ka cheng sangkhat 62 man nia cheng sangkhat 62 manah chuanin tha ka ti tawp umm chuan a dawttu hi eng nge a nang aw umm hetia khawih pawh hian nem tha hle mai chuan a chhah chhah bur si loh hian chhah luk si loh hian a chhah tha ve viau tho chuan ka hria a hei a fan ve thei deuh bawk a ehe a van zia awm reuh hei pawh hi tha reuh lutuk hei a finishing pawh hi a fuh ve reuh lutuk hei a tha lutuk a nalh reuh lutuk pawh pangngai viau mai chuan umm picture ami nen khan a inang chiah chiah ka ti a tawp bik hi chu maw chuan a kekawr hi en leh chhin ang aw umm a pan deuh hlek a nih hi kekawr hi chu maw tlemin hei ih leh ka light hman hianin a reflect ve deuh bawk a hetiang hian a rawn kah let ve deuh bawk a tlemin a lang tlang deuh ang hian a awm a ni pawh ni se a sei zawng. Hei hei pawh hi sei tha tawp hei 42 tho a ni ta hei pawh hi a sei zawng hi ka duh ang chiah chiah ania eh a sei zawng te a picture zawng zawng te pawh hi a inang vek ka tia a tha ka ti reuh khawp mai a ih a man ngaihtuah chuanin a puan te pawh hi chuti lutuk a chhia a ni ka ti lo chuan hemi hi cheng zakua leh 53 in an discount laiin ka chah a ni umm. Ka ha chhin anga chuan kan en chhin dawn nia aw. Ka chhe lo em em a. Tak takin hei i rai lai chuanin amah tawp hi chu nalh a amaherawh chu dul. Kiar deuh tan chuan hak theih lo a hak mawi lo a ni maw hei dul hi awm ṭung mai bawk sia a nalh thlawt lo a ni tun dinhmunah hi chuanin pian mawi pangngai hei rai lo tan maw nula pangngai ah pian nalh pangngai tan chuanin a tha ngawt ang ka ring tun dinhmunah ring chuan keimah bikah chuanin nuihzat thlak tawp a zahthlak zawk tawp rih a ni A pahnihna a pahnihna chu hei hi ni ta a, a fuh ka ti reuh tawp a hei teh hi maw umm a nalh ka ti tawp ih a hak a nuam bawk sia a zang khai reuh a mahse tlemin a nghawng hi hei a kak thui deuh hlek a a hnuaiah thil hak a ngai dawn a chuan ih rai lai pawh hianin hak tlak tak a niin ka hria a chuan. A cute deuh ka ti hei a nalh reuh ka ti tawp chuan amaherawh chu a nalh ka ti tawp a amaherawh chu ka hei tlai hi tun ka rai hnu hianin rawn bawl vak a kut chuk a awm bakah hianin bawl te reuh te te hi rawn awm tuar mai a hei vang hianin bawl tuar avang hian tun dinhmunah rih hi chuanin ka ha ngam rih lo maithei a amaherawh chu heti tawp hi chuanin fuh ka ti tha ka ti tawp hei rai rai lai tan pawh hak a nuam a chuan ih inhmeh awl ve tho ka tia ka inhmeh. Viau em phei chu ka hre chuang lo na chuin tha ka ti ve tho a keimah inhmuh danah chuan maw chuan ih nula pangngai tan phei chuan a nalh ngawt ang hei pian nalh pangngai pian nalh deuh tan phei chuan a nalh ngawt ang.